ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole win hi ni somni pani march asang ni somni panga ani a tu ma chuan a shan ve po a zawram mi pui al ni em mai pu Piangtea le Siamsiami Pachuau in kar a hianin ret oma mi ti kha he video mang hianin kan she thei donin ka sia kan soile do chu he video hi atak tak ani em ti kha chu kan she chuang lawa ma se atak tak te lo ni phei kha chuan kan lompui em a tin atak tak lo ni lo theina la ya kha ka hmu dana chuan Siamsiami chhungte atanga khatianga video ron viral chuak kha ni mela Siamsiami chhungte kha chuan Siamsiami mual phone tur kha chuan engma khan ti du kha ka ring lawa atira changa top thing me khan video khan a cover ma se an tong kam vela tang kha chuan in atak mel khop maya an lo lem chan di poni mai the lem an chang ani chuan chang thiam khop mai ti kha indian main kan ron shil ru phasa cheu ni ole tira changa top thing in enila kan ngai dan de kha comment section a khan kan soi liam don ania o oi Siamsiami hi omring ka risia evidence anu kan thonange mutlan thei lo chuak dei ringot mai zana rei to sia oi zia lo te ka ti anga anu ne na in te ka sui felanga oi ang lo abi sak abi Siamsiami a chua tu ra sil chem abi ani poi mu hil mana mani le ni tian thu tlenga amua lo lo de mi ingi zia le lo lu cho ui khungi kal piang san re to khungi kala ang lo oi abuai thak evidence yom lo thu hi nu ka sil do na tha ka lo la be ka kha ka la chun som chen ya o khungi kal ati chi me lo ni dai ani ka sil ni how se do ka sil om mai inu in ai chi lo da dei ro ai in thiu chi lo de om ni dai tak tak ka chuan chan ka silang che ngai lo chuan chani nei lo nei tak tak inuin ifang chin lo en ro min tia ka fanuang ching ken cha nge ti me zan re I cho enge om zia in mo vek to mo ka te tu nge pon na thom chu lo ko lan om mi lo ui ang lo siam ka en ro to manam lo tak tak ti ang lo lut tuk ti om ngai tum en a ka chuang lo ka ere ni ha ka batu me om lo batu ma karon kal ni ha mo ro go to sleep inu ka phone ho inu ka phone nga di tran lo ho ro ti tran I ho ngang Piangtea ho ngam to wa ko nge chu Piangtea chu Piangtea nen soi thom om de o khai she ve lo ni mi fiam thu amokati kha alu tak takelo anin nga zo nga an in nei ro sen tin ko nge Piangtea chu alo lu ngam le pona umama bakote nangwa go ro ingwang ka kawang bakote how the box cha in thil ren huwa khan he tam khatum nei box cha enge om zia upiang te in ano lo lo ro ti ko ro eta
ta xin mua đồ này cái camera này nhiều là evidence sa thase le o hi zan rea tiang hianin siamsiami chuaka anui na min mo pu lo na turin thla ka ron la enge a hi ten ron in zui tu na à hồ ngâm tự là ilin ruti na mi cái mang cho đủ oi im van rap thap piangte idu mi oi intinge ti don intinge siamsiami nu ne na intinge ka soyang hết chút thế cái xe em ta cần đồ dùng ăn đồ ra cần mua mấy à zak lo pathian te poin lo lo mi a sim sima piang te chu I ring tu thataki nia mo ka tia me a nu pui ten ro ang lo mi fin takai ni beng ka se ti me hian na loi nu na lo oma eng pon ni se thu te u ni soi to tam via bang mo kan sai I soi tur ang chu soi te te chu mania tor ka du la ba siamsiami nui na a mu turin hei thla ka la char ti han thila sia thiam theina turin ya hi soi tur va wang ve ya soi to hi mi ai pathian hianin mi chiala mi pa hi chiala mi pa rim hi in kop tur ha ruat kan ni khan kan ria chu ti la zona chuanin chumi zona chuanin te hi tun khlem hian tun khlem ti la o tlangwal ming kha kala pu ve ania akum a phei chuan kan kum po tam ve towa sang te po hianin nupui nei tura min du sak tu te thoron min pe tu te ba tam takanom thin anor min nor tu hi an tam to thin ane chumi konga chuanin hey ai zo nu la kan ti don nge zo lem nu la te zinga ama siamsiami Piangtea kan soyang kam mangaya chuan min du tu om chun ni pon ka hre boka mo chu te in lo in du to na ni te chuanin palai te po in tir tur lom tiếng cái tủ đến trong lầu du lem si lo te in ru sei tur nei lo in mual phau zo to he chu ban chuan in mual phau chuan in nei nge tur ni chu ka ngai dan ni top nia abis la ki pon angai dan ni lo ni he mu ron tho thil asim sima I Piangtea po kan tiang cha no pang chia zok po ni to lo wa palai te po in tir masak tur ne te in ruk top chu achi lo mai poi mi na an lo dem fiam thin châu kha an lo fiam thu to lo ti zan ina hianin kaman ta chia mai in nei mai ro on ti bel chu ga an lo fiam mai
tu ra chu ka nga ya thil sia tan lo nei zo kan ni hi mi pui te hian Các hình na thì thâu bốc ta khen thâu bốc xe mol phô bị tu nên mi in pan hi ni mual phau a nang te chu nang ini a no i la upalawa Piangtea te chu sinyari rupui sing to milara nya he ti khop pianin mi zo ji nga chuan se lo fa pon om lo chu kyang bokin nang po ini ve tho kha tiang mấy men kho sak du hi ka ring lo mak ka te ka ri ruin ti ha inuin min rin te reng nen rin lo ang de un ti ang in han ko sa chu inu ne na sei ngai na ka se lo he mi video hi ka thon to pang thôn lầu na thon lo ten min mo pungi sin ka bulei oma he tiang me a Kabula à uma chân phiên tiền lâu riết về à ani thei lo kan nom play ni o kha i ron ru ho nga chết xoài bốc gần chết xoài bốc xí là pha cho tôi rồi chết xoài bốc gần chết xoài bốc xí là pha gần là mua phô này niệm em o khai ron ru ho nga nak tu ji nga Piangtea kan ho thameng ka ina tia nu pan nun bốc gần là mang play ni mình này đủ lo chân đàn khất nó bốc là tiền dù họ phật ít hồ nga mẹ tu da hi da ni chuang da ni pel to a ang lo lu tu ke me Piangtea po hi hari la tram bel iri la tram ni chơi ni na nghe kan ấy ko ya số đã không bây giờ ang lo lu tu e me dar riat vel khanin imu lu na dar ka reng zar nge pon na mai va thang chwa de in lo in mu ni mo he ni mo mi mang angin min siam na tu da he dang ni le chat ve ri to kwa war chep to à em đang chị đến đấy cô mà xe bắt tu mày yên đấy con ene batu ma te po kala wila chuang iom lo ti ka senang bakal lo wila chuan ti kan ngoi rengin in lo mu dun don kha lo nya nia zain su kan riak ve phot anga mo kan zai oi en ashram ka ti e nuam lo ka ban ti a mei selam chung te in han ria ku ka po chu ti la ni chu ni zo tong reng bok sia tiếng em kan ti don ni em po ni sa khoa hi var trep to bok sia karil rui ti ha mange kan cái đôi này behind the scene à kan đã mấy đôi nha ha ni nom murau ni nom lu tu ilan nu ngam le ngal kami pakadai mu tem de kuklu pa po da pakatan Ôi thì ha gần ta nín mà gần một đôi ni mấy lộng tiền tu kuklu pa po da pakatan mu tem ti ha ai ha kamut te po chuak to ba ke min am ka veng kai var ro don chu mi le heng po ni sen ani turang ani zo to mu phot mai te u
Oh, ay, taktakan nga, oh. Kanot Please like, Simpson. share, subscribe. Please like, share, subscribe. Ninom. Kakainis. Iba, hindi na.